goes a little something like thil mak deuh deuh mai hi mun sang sanga ani tin hian a thleng reng mai chu ni hi Chile Santiago cheng kumsom ni pakwa upa Alvaro Rodriguez chuan a farnu pasal nei na thil a thlak tak thinrim thlak boxi enga mazong takan ngai to a nui sa thlak thau boxi ati a chu a thil ti awang chuan tuna hian TikTok khovela a viral meka ramdang internet user ho po inan khele loi to bokani Alvaro chuan a una nu te in nei cake chu asiam saka mase secret ingredient na tel thunga chu ruihlo chikhat marijuana ni in marijuana mangchuan cake tui mel tak mai chu asiam chuak ta a han en mai chuan in rui chi thil tel ani ti po a shat lo cake pa ngai ve tak tui mel tak le changkang tak ani a chu cake chu Alvaro chuan asiam nan darkar somni lai mai a mang bokani a uluk hlar hle boka ti chuan le chu cake siam marijuana a tel ruk na nge mai chu after party anei na hmuna chuan an nor lut ta a mikhwal ho chu soilo Alvaro nu le pa ti ngei point Alvaro ro man ruk na thil te chu an shelo bokani cake chu norlu ani tir changin a video camera mangin Alvaro chuan ala ta veka cake ei tu tur te chu mikhwal za chuang in nei na chim tu te chu an ni a cake chu zei tran ani ta a an sem diat boka chuta le rihlo chuan a hnuah na aron thok chan ta a after party na tel in nei chim tu te mi za chuang ho chu an rui ta so mai ni an hlim hle boka an nui na sa a then la lam zor chak na lam zongin na a thok tlat boka Alvaro nute kum upave to lampang po alam na sa hle ani ome video footage alandan phei chuan kum upato lampang te po an han kai deuh chhur chuan an lo la in fit hlom hle ani Alvaro chuan a chung te mai ba ka a farnu in nei na chima local te an chia nai vai tak te ho rui awanga anom dan maksak tak le an har film live po an mani ne na in melo tak te nui za thak tak te chu video na lo la chara a upload bokani marijuana na tho chu an mani ya chon alan chwadan ang lo vekani ome a chen an mani in an lo nui vura a chen an lo zau thau deu te poni ma na stripper emo in di deu tlang chi te kha an lo oma tin Alvaro sedan phei chuan a thil siama wanga rui ho zong zinga chon anu te chu a chen nui za thak ber ati a chan chu anu te chon har film lai kha chuanin a hnung zang ru ati na thu kha asoi deu chen ani ome anat thu Alvaro po in nei chon ani ma in alo shil nge a mase cake an han e nuwa chuan a hnung zang ru na chu soi to lo nula le tlangwa dang te ai po in alam na sadai izoka alo la in fit chle a alam dan te la chu a khovel mi viau le nga hani ome mase a har film nuwa chuan a ma ain anat zok ngerin oma asil he bokang Alvaro soidan chuan cake chu no pang ei tur ani velova atira changarwa man na fel tak ne na siam ani awangin no pang ei tur chu ashangin a siama ashanina ei tir boka puitleng ho kumtling to ho che after party an galtira chuta chuanin ruihlo atel tak na cake chu a ei tir ta ni ti Alvaro chuan a soizel dan chuan ana me che pasal nei tur nen chuan ani nei ma in ani nei cake vel tur chu an soi fel vek to ati a ana chuan pasal nei ani chuanin cake chu aman siam sakse adu thualo shil thin ani ma se cake naran ni si lo cake sial tak dang dai tak ero adu thunga ti chuan an una chuan thin an ngai to chuak dun ta a cake chu chong sari emo chong ruk vel lai ni thei se ti chuan a chung bera chuan marijuana tel ni se an ti dun ta ni chu ana me cha jok rot chwa ani nge a amo nu rot chwa ni ber chu a chan chu an una chuan a main marijuana tel na cake an lo tem chin dun to a an na tho dan po an she chiang dun to hle chu wangin an una chuan ti non le an rel thutani masi Alvaro chuan anaw shot pui zui to lo chuan a chung bera chau ni lo layer tina te chuan a rui lo chu alo tel ta cheu zoka ama le achian nai tak arwa manna pui thei tu tur te chau a shilta a idea petu anaw mai chia po chu a shilta lem lova anaw po chu arui na sa zwal zinga chuan atel nge ni a cake siama atel ruihlo chikhat marijuana hi chu anrama chuan kholaya man khap ani lain in chunga ero man phal na chin nei ani a chumidan wangnung chung zel chuan danang thlapin Alvaro chuan marijuana chu a hmang ve thawani
ma se athil ti hi a thak em maya angai to thuilo thla ka ve ni a chan chu rui hlo la tingai lo ten an du thana ni mia lawin an han tem ve ta chu ani maya tin anom na an po phak ani ve phei chuanin ti zui zel chin chak na a pe thei boka chu chuan enge shin chwa kan ti chuan kan sheve ko me atel lava om thei to lo nia in shan na lian tak ani a chu chuan enge a shin chwa le kan ti chuan edik ani angol veina angkhani Alvaro hi chuan a hlim om lam chin chau a thlir ni turani an hlim pui ngei bok ma se rui hlo khes ni a ngong turero adu om viau don lo ti ro a chiang rengani Alvaro chuan cake e wanga rui ho video alak kwal chu TikTok lama aposa reilo te chungin mi million som pathum chuangin an en mana million ni ai taminan like to bokadi Alvaro idea hi sel tu an tam hle boka anom mel tia comment tu chu tam thau ma se a thak ti tu an tam jok ma o me